Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Kan thupui tur hi Chatuan nun neih dan thuruk tih a ni ang. Pathianin chatuan nun neiin min siam a, suala kan tluk tak avangin chatuan nun chu kan nei ta lo a ni. Chuvangin ei tha tinrengin inenkawl mah ila, kan lo upa a, Kan vunte lo chuarin tiang chuan kan thi ta zel a nih hi. Chuvangin he khawvelah hian sakhua tam tak lo piangin chung sakhua zawng zawngina thupui bera a neih chu nunna thu a ni. Chutiang chuan Jerusalema kohhran rawn ding pawh chuan nunna thu chu Pathian rin hi chhandamna a ni tih chu kohhranin a zirtir tih Hebrai bung sawm chang 38 ah te, Rom bung thum chang 28 te leh Hebrai bung 11 ah te, tin, Thuthlung hluia Habakuka bung hnih chang li thu ten a nem nghet a ni. Isua zirtirte thih hnu AD za hnuah chuan Kohhranin a thu zirtir thlakin thil ti that avanga chhandamna chu a zirtir tan ta a ni. Khawvelah tiang chuan Kohhran a lo insiam lian a, Pathian thu-ah leh khawvel politics-ah thuneihna nei kawpin kum sang chuang a kal hnu chuan AD 1121 ah Martin Luther-a'n a chhiar fo thin Hebrai bung sawm chang 38 a ka mi fel chu rinna in a nung ang tih thu chuan a thinlung a deng ta dawt dawt mai a ni. Kan thil tih that avanga chhandam kan nih loh zia chiang takin hriatthiamna a nei ta a, Tichuan, Kohhran zirtirna dik lo chu siam that tumin Kohhranah thu a thlen a. Kohhran erawh chuan kal sual tiin a thih thlengin Kohhran dan pawnah a hnawl ta a ni. Nimahsela chu thil thleng avang chuan Kohhran mite Pathian thuhriatnaah nasa takin hmasawnna leh an hriatna a tipung a, Chu thil tih hmachhuan Kohhran atang chuan Kohhran dang tam tak a lo pian phah ta a ni. Chumi hnu chuan thil tih hmachhuan Kohhran chuan Pathian rin hi chhandamna a ni tih thu chu an zirtir ve leh ta tho a ni. Tichuan kum 2016 ah Martin Luther-a Kohhran dan pawna an lo hnawlna pawh chu Kohhran chuan a ngaihdam thu a puang ve leh ta a. Chutiang khawpa thupui pawimawh chu tuna kan luhchilh tur chu a ni. Awle, kan hausa emaw, kan rethei emaw, chhandam kan nih theih dan hi a in an vek laiin, hriatna dikin rinna dik a siam avangin Hebrai bung nga chang 12 leh chang 13 chuan ringtute kan chhan hleih theih loh chhan Hetiang hian min lo hrilh a ni. A hun ngaihtuah zawngin zirtirtu ni tawh hial awm in ni na a, Pathian thu bul ber AOB te chu zirtir in ngai leh ta a, chawrum ni lova hnute la ngai mi ang in lo nih tak hi. Hnute ring apiang chuan felna thu ah hian hriatna an nei si lo tiin Pathian thu bul felna thu hriat fuh loh avanga hnute rin bansan hlei thei lo ringtu kan tam thu kan hmu a ni. Awle, Pathian, mihring leh khawvel nihphung atangin han tan dawn ila. Genesis bung khat chang hnih chuan, Tin, lei hi a chhia a, a ruak ngawt a ni a, tui thuk tak chung chu a thim mup a, Pathian thlarau chuan tui chung te chu a awp reng a, tiin Eden huan din hma khawvel chu a chhia a, a ruak a, a thim a, a ti a. Helaia chhia, ruak, thim tih hian Hman tlak loh, damage, sawina ni lovin la hman loh sawina mai a ni. Tichuan tui chungte chu Pathian thlarau chuan a awp a tih kan hmu a ni. Helaia Pathian thlarau tih hi Luka bung khat chang 35 chuan, Tin vantirhkoh chuan a chhang a, a hnenah, Thlarau Thianghlim i chungah a lo thleng ang a, chungnung bera thil tih theihna in a hliah khu ang che. Chuvangin mi thianghlim lo piang tura pawh chu Pathian Fapa an ti ang tiin Pathian Thlarau Thianghlim kan hmuh hi Pathian tho a nihna kan hmu a ni. Pathianin a awp ramah chuan Eden huan a din a, a enkawl turin mihring min siam a ni. Pathian awmpuina hnuaiah chuan mihringin Eden huan a enkawl a ni. Hun a kal zel a, sualah mihring kan lo tlu ta hlauh mai si a, khawvel sual a lo ni ta a, Pathian Thlarau Thianghlim a inhnuk dawk a, Setana lalna ram a lo ni ta a ni. Chuta chin chu Pathian nen kan lo inthen ta a, mihringin Pathian lam kan hawi lo va, tanpui kan dil bawk hek lo. Chutih lai chuan Pathian erawh chu mihring bawlhhlawh lam rawn hawiin min rawn zawng hi a mak hle a ni. Engvangin nge Pathian hian min rawn zawn ngawt le? Lucifer-a suala a tluk khan Pathianin a zawng si lo va. Awle, min rawn zawn chhan tawi tein han chhui dawn ila. Petera thawnkhat, bungkhat, chang 20 chuan, Ani chu leilung pian hmain ruat lawkin a awm ngei mai, nimahsela hun hnuhnungah te hian nangmahni avangin inlarin a awm a, tiin min rawn zawngtu chu leilung pian hmain ruat lawkin a awm tih thu min hrilh a ni. Thupuan bung 13 chang riatin Min rawn zawngtu chanchin chu tihian a sawi ve leh a, leilung pian tira tal tawh beram no tiin a lo sawi ve leh a ni. Tiang chuan chanchin tha Johana bungkhat chang khat chuan a tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni tiin a tirin Pathian hnena awm thu kan hmu leh a ni. Pathianin min rawn zawn chhan chu Eden huan siam a nih hma khan ruat lawk talh tawh beram no Thu tih te a lo awm tawh vang a nih thu kan hmu a ni. Awle, chung chu Timothea thawn hnih bungkhat changkua chuan ti hian a lo sawi a, Ani chuan kan thil tih ang te ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhandam a, kohna thianghlimin min ko bawk a, chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua ah chuan min pek a ni tawh tiin ruat lawk talh tawh beram no Thu tih te chu Isua sawina vek a nih thu kan hmu ta a ni. Chu thu chu Galatia bung thum chang 18 in ti hian a lo sawi a. Roluah tur chu dan avang a nih chuan thutiam avang a ni tawh lo vang, nimahsela Pathianin thutiam avangin a ni Abrahama hnenah a pek ni tiin kha Adama te, Nova te, Abrahama te chhandamna kha thutiam Isua vang a nih thu kan hmu a ni. Keinin tunah vanram kan beisei angin anni khan Isua Kraws thihna lo thleng tur an thlir a. Tichuan Isua Kraws thihna Kalvari-a thleng tawh chu keinin kan thlir let ve leh thung a ni. Chutiang chuan Pathian ringtute hi Kraws-ah kan intawk khawm vek a ni. Adam khawiah ngei awm tia Pathian kohna chhangtu mihring hnenah chuan Pathianin Genesis bungthum chang 21-ah Tin, Lalpa Pathian chuan Adama tan leh a nupui tan chuan savun kawr fual te a siam sak a, a hak tir ta a, tiin helaia savun kawr fual hi Isaia bung 61 chang 10 chuan ani chuan chhandamna silhfen te mi bel a, felna kawr fualin mi tuam ta si a, tiin savun kawr fual hi felna kawr fual a lo ti a ni. Savun kawr fual nei turin ran a thih a tul a, Chu chuan ruat lawk a nihna leh talh tawh beram no a nihna a entir a. Chuvangin he savun kawrfual hian Kalvari Kraws-a Isua Krista thihna a entir a, hlimthla rawngbawlna kan hmuh hmasak berna a ni. Rom bung 13 chang 14 chuan Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chakna puitlin turin Engmah insiam suh u, tiin savun kawrfual hakna chu Lal Isua Krista felna ah inthuamna a nih thu kan hmu a ni. Krista felna kawrfual hakna chu kan chhandamna a ni a, Pathian thu angin savun kawrfual an hakna khan Pathian an rinna a tarlang a ni. Pathian an rinna chu Adama te nunah tihlanin a awm a, chu chu Efesi bung hnih chang riat chuan Rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni, nangmahni thawhchhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni, tiin thil tih vang a ni lova, kan rin Isua thu ang zelin thil kan ti mai zel zawk a ni. Kan rante pawhin anmahni duattu leh hmangaihtu an hria angin, min chhandamtu kan Pathian hriat leh hmangaih hi mi pangngai nihna a ni. He Pathian hmangaihna hi Johana thawn khat bungli chang 19 chuan, Amahin min hmangaih hmasak avangin ka hmangaih a ni, tiin mihringin Pathian lam kan hawi loh lai pawha min rawn zawn thu zawng zawng chu Johana hian chiang takin a hria a ni tih kan hmu thei a ni. Isua ringtu kan nih hnua kan nun dan thar tur chu Korinth thawn hnih bunga chang 13 atanga chang 17 in ti hian min hrilh a. Kan at leh Pathian tan a ni a, kan fin leh nangni tan a ni si a, tiin kan at leh Pathian tan kan rinawm bur dawn a ni mai a, kan fin leh tiang hian Pathian thu midang hnenah kan hrilh ang a, kan puang ang a, an tan malsawmna, an tan nunna a lo ni zel dawn a ni. Chang 14 ah, Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian ka ngaihtuah a, mi zawng zawng thi ai mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni, tiin kan tana min thihsaktu hmangaihna avangin kan awm hle hle thei tawh lo a ni. Chang 15 Tin, a nungate chu anmahni tan an nun tawh lo va. An thih aia thi a tho leh atan chuan an nun tawh zawkna turin a ni mi zawng zawng thih aiin a thih ni tiin kan thih aia min thihsak avangin tuna kan nunna hi Pathian tan a ni ta a ni. Chang 16 ah chumi avang chuan tuna chinah hian keini zawngin tisa lamah chuan tumah kan hre leh tawh lovang Tisa lamah Krista chu lo hre tawh mah ila, tunah zawng kan hre leh tawh lo ve tiin kan lo ralkhat hriat Isua Nazareth tlangval, phar leh zeng leh natna hrang hrang tidam thintu chu tunah chuan ka lal leh chhandamtu ka Pathian tiin ka lo hre ta a ni. Chang 70 chumi avang chuan tu pawh Krista-a a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a ral ta ngai teh a lo thar ta. Tiin Isua hmangaihtu apiangin nun thar neiin mi thar a lo ni ta a ni. Nuna thar neite awm dan tur chu Kolosa bung thum chang 70 chuan, In tih apiang chu thusawiah emaw, thil tihah emaw, ama zarah Pa Pathian hnena lawmthu hril chungin Lalpa Isua hmingin ti vek rawh u, tiin kan tih apiang chu Isua hminga ti tawh tur kan ni. Kan dam chhan a lo dang ta. Chuvangin Isua hminga ti awmzia chu Kolosa bung thum chang 24 in ti hian min hrilh leh a, in tih apiang chu mihring tan anga ti lovin Lalpa tan anga ti zawkin chak takin ti rawh u, Krista rawng in bawl a nih hi tiin Pathian tan kan thawk tawh a ni. Khawvel thil atana Pathian thu hman lohna hi Krista rawngbawlna a ni a, Chuta chin chu Pathian ka hmangaih avangin ka zai ang, ka zai thiam vang te, zai tura min ruat avang te leh ka zai chak avanga ka lo zai thinna te chu ka zai zui zel ang. Nimahsela ka zai chhan erawh chu Pathian ka hmangaih avanga zai ka ni tawh a ni. Tiang zel chuan Pathian ka hmangaih avangin ka inkhawm ang, Pathian ka hmangaih avangin chawlhni ka serh ang, Pathian ka hmangaih avangin mite ka tanpui ang. Pawisa ka lo ah remchan avang emaw, tanpuitu remchang an awm vang emaw, engvang pawh ni rawh se, mite ka lo tanpui thin kha ka tanpui zui zel ang. Nimahsela, ka lo tanpui dan phung kha thlakin Pathian ka hmangaih avangin ka tanpui tawh dawn a ni. Mite ka tanpuina kha Pathian ka hmangaih vang a ni tawh dawn a ni. Tiang zel chuan Pathian ka hmangaih avangin ka insum ang. Doctor in zu in tawh suh, i in leh chuan i thi ang, i pumpuiin a zo tawh dawn lo va, chuvangin i thi ang tih min hrilh avanga ka lo nghei thin kha tunah chuan Pathian ka hmangaih avangin ka nghei tawh dawn a ni. Doctor thu vang ni lovin Pathian thu vang zawkin Pathianin a phal loh te chu Pathian thu angin ka eiin ka in tawh dawn lo zawk a ni. Tiang zel chuan Pathian ka hmangaih avangin Pathian dan ka zawm ang, Pathian ka hmangaih avangin Pathian thu ka hrilh ang, Pathian ka hmangaih avangin baptisma ka chang ang. Kum ka tlin avang emaw, dan ka zawh famkim tak vang emaw, Baptisma chang tura ka chhungten hming an lo pek vang emaw pawh ni rawh se, baptisma ka chan dawnah ka rilru put hmang tur chu Pathian ka hmangaih avanga baptisma ka chang dawn tih chu kan rilru put hmang thar tur, kan nun dan thar tur chu a ni. Tiang zel chuan Pathian ka hmangaih avangin Pathian phal loh ei leh in te ka in tawh lovang, Pathian ka hmangaih avangin upa nihna leh rawngbawltu nihna hrang hrang te ka chelh ang. Min ruat avangin heng kohhran rawngbawlna hrang hrang te chu ka lo chelh thin, ka chelh zui zel ang. Nimahsela, Pathian nen kan intawh chinah chuan Pathian ka hmangaih avangin chung rawngbawlna chu a tling emaw tling lo emaw ka thawk tawh dawn a ni. Chu chu kan nun dan thar tur chu a ni. Tichuan heng zawng zawng hi Rom bung thum chang 22 chuan ti hian min lo hrilh a, chu chu Pathian felna, Isua Krista rin avanga a ring apiang te hnena tihlan a awm chu a ni tiin chu chu a tih chu heng hi a ni a, Pathian kan hmangaih avanga kan zaina te, kan inkhawmna te, chawlhni kan serhna te, mite kan tanpuina te hi Pathian felna a ni. Keinin thil tha nia kan ngaih leh ropui nia kan ngaih te hmangin Pathian kan thuam mawi lova, kan thuam ropui lova, Pathianin inthuamna sa a nei a, chu inthuamna sa a neih ang te chu keinin kan ti ve mai zawk a. Chuvangin Pathian kan hmangaih avanga kan thil tih zawng zawng hi Pathian inthuamna, Pathian felna a ni tih thu kan hmu a ni. Chu Pathian felna chu ringtu apiang te hnena. nang leh kei nuna tihlana awm chu heng hi a lo ni ta a ni. Pathian kan hmangaihna avanga kan zaina te, Pathian kan hmangaih avanga kan inkhawmna te, Pathian kan hmangaih avanga chawlhni kan serhna te, Pathian kan hmangaih avanga mite kan tanpuina te, kan insumna te, Pathian dan kan zawmna te leh Pathian thu kan hrilhna te chutiang zelin heng zawng zawng hi nang leh kei nuna tih lana awm chu a ni. Danin min phut vang a ni tawh lova, Pathian kan hmangaih avanga ti kan nih tak avangin dan lova Pathian felna keimahnia tih lana awm chu a ni. Chuvangin ruk ruk lo te, tin chawlhni serhna te, Tin, Pathian thu zirna te, ui reh lohna te, tin, mi tanpuina te, heng zawng zawng hi chhandamna a ni lo a ni. Chhandamna chu Isua rin hi a ni. Johana thawnkhat bung nga chang thum chuan, Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupekte kan zawm hi, a thupekte chu a khirh si lo va, tiin Pathian thupek hi a khirh reng em i lo en ang. Pathian dang nei suh, Pathian hmangaihtu tan chuan a khirh lo a ni. Milem be suh, Pathian hmangaihtu tan chuan a khirh lo a ni. Pathian hming lam mai mai suh, Pathian hmangaihtu tan chuan a khirh lo a ni. Chawlhni serh rawh, Pathian hmangaihtu tan chuan a khirh lo a ni. I nu leh i pa chawi mawi rawh, Pathian hmangaihtu tan chuan a khirh lo a ni. Tual that suh, Pathian hmangaihtu tan chuan a khirh lo a ni. Ui re suh, Pathian hmangaihtu tan chuan a khirh lo a ni. Ru suh, Pathian hmangaihtu tan chuan a khirh lo a ni. Hretu derah insiam suh, Pathian hmangaihtu tan chuan a khirh lo a ni. Awt suh, Pathian hmangaihtu tan chuan a khirh lo a ni. Awle entirna pakhat tawite han zep lawk ila, sahuan dan chu sahuan chhunga lut turte tana siam a ni. Tichuan sahuan dan anga sahuan chhunga kan khawsak hian thlamuang takin ransa hrang hrangte chu En theiin sahuan chhungah kan kual kan kual thei a ni. Nimahsela sahuan dan bawhchhiain eiturte pein chhaihnawmnah ta ila sahuan chhunga ta hnawhchhuah kan ni mai dawn a ni. Chutiang ang deuh chuan Pathian dan hi amah ringtu a fate hnena pek a ni. Pathian dan anga khawsakna hi Pathian fa kan nih zel theihna a ni. Rawm bung 13 chang riat chuan In hmangaihtawnna ngawt lo chu tuma engmah ba suh u, mahni mihringpui hmangaihtu chuan dan chu a zawh famkim tawh si a, tiin mahni mihringpui hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni em tawitein lo en dawn ila. I nu leh i pa chawi mawi rawh. Nu leh pa kan chawi mawi loh hian mahni mihringpui hmangaih lohna a ni. Nu leh pa chawi mawina hi mahni mihringpui hmangaihna a ni. Tual that suh, Tual kan thah hian an chhungkaw eizawngtute pawh an lo ni thei, chuvangin mahni mihringpui hmangaih lohna a ni. Ui re suh, ui rehna hian nupa tang a then tir a ni, chuvangin mahni mihringpui hmangaih lohna a ni. Ru suh, mi thawhchhuah thil hlu lo ruk ngawt mai chu mahni mihringpuite hmangaih lohna a ni. Hretu dera insiam suh, hretu dera kan insiam hian pawisawi lo thiam loh kan chantir der a ni. Chuvangin mahni mihringpui hmangaih lohna a ni. Awt suh, mahni ta kan awt ngai lo. Chuvangin awhna hi mahni mihringpuite hmangaih lohna a ni. Chuvangin mahni mihringpui hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni reng a ni. Engvangin nge Mosia khan khawvel hmuhsitna, nun hrehawm leh rethei tak kha lungawi takin a thlan theih? Tin, engvangin nge khawvel lalna, ropuina, hausakna, Nun sang tak kha lungawi takin a hnawl thei. Hebrai bung 11 chang 26 chuan Krista an hmuhsitna chu Aikupta ram rote ai chuan sum ropui zawkah a ruat a, lawmman pek tur chu a thlir thin avangin tiin Mosia khan Kristan lawmman a pek tur vanram a thlir thin avang khan Khang nun hrehawm ber pawh kha lungawi takin a lo hnawl thei a, tin, khawvel lalna hausakna ropuina pawh kha lungawi takin a lo hnawl thei bawk a ni. Chutiang ang bawk chuan keini pawhin ringtu rinawm, Pathian fa rinawm kan nih theihna turin kan lawmman tur vanram kan thlir thiam ve a tul a ni. Vanram nawmzia tawitein lo thlir ila. Khawvel ram zawng zawng hi mithiamten hlawm thumah an lo then a, least developed, developing leh developed countries tih tein. Chung ram thliar hranna tehfung atan chuan thil siam chhuahna khawl neih dinhmun te, hmasawnna tura remchahna neih dinhmun te, electric kawng, building, sumdawnna GDP etc te an ni ang. Mihring hriselna dinhmun te. Zirna that dan leh ziak leh chhiar thiam dinhmun a tam tak a la awm a ni. Chutiang chuan khawvel ram te hi hlawm thumah an lo then a ni. Awle, a hlawm hmasa ber least developed countries ah chuan Afghanistan, Sudan, Malawi te leh ram dang te an ni a. An ram dan an zawmna hi a hniam hle a, 20% lo ni ta sela. An ram miten an ram dan an zawmna langsar zualah chuan Police in an ram danin a phut angin an police uniform an ha a, hna an han thawk a, gate lem te an siam a, anmahni kha tham theihin an insiam a, chutiang chuan tual thattu te pawh lung inah an tang hlei thei lo va ni. An ram a tawpin a hrehawm a, kan zin tha duh lo va, kan zin a nih pawhin kan fimkhur hle a, chutiang chuan a ram dan an zawmna a hniam hle a ni. Awle a dawttu Developing countries ah chuan India, Thailand, Iran te leh ram dang te kan awm a. Least developed ai chuan ram dan zawmna a sang deuh a, 60% ni ta sela. Least developed ram ai chuan kan fai a, kan thianghlim a, zalen deuh zawk pawhin kan inhria a. Tin, kawng hrang hrangah kan changkang zawk a ni. Nimahsela, dan bawhchhiatna han awm sela, thenkhatin awlsam takin thubuai police-ah an inziah luh theih laiin thenkhat tan erawh chuan a awl ai lo hle a ni. Tin, ram development project pawh sawrkar rilru ang chuan 50% chuang chu hlawhtling lo tura ngaih tawp a ni. Awle developed countries lo en leh ila, developed countries ah chuan Switzerland te, Singapore te, USA te leh Australia te leh ram dang te an ni a. An ram dan zawmna a sang hle a 90% lai ni ta sela. An ram a thianghlim a, bawlhhlawh te an paih mai mai lova, an ramah keini hi zin dawn ila, tuma hrilh kan ngai lo, kan rilruin an rama kan thlen hun chuan dan zawm turin kan rilru kan lo insiam a, chutiang chuan an ram chu an dan zawmna a sang hle a ni. An ram development project pawh 100% hlawhtling turin an inbeisei a ni. An ram hi a nuam em em a, engmah lo ata an din a ni. An lo neih dan pawh ram zau tak ni mah sela, Thiamna hmangin mi tlemte inhneh takin an enkawl a, tiang chuan ram nuam tak an khawsakna tur an din a, an dan zawmna pawh a sang hle a, engkim mai hi a ni thlap vek mai a ni. Awle, heng khawvel ram hlawm pathum kan ngaihthlak teh atanga kan hmuh chu dan zawmna a san ang zelin ram pawh a changkang zel a ni tih hi a ni. Vanramah chuan dan zawmna hi 100% a ni dawn a ni. Chuvangin vanram chu heng ram kan hmuh ai hian dan zawmna a san avangin vanram chu heng aiin a ropui dawn a ni tih kan hre thei a ni. Chu mai chu vanram nawmna a la ni lo. Thupuan bung 21 chang li chuan An mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang a, thihna a awm leh tawh lo vang a, lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang, tiin vanramah chuan mittui tlakna te, lungngaihna te, ṭahna te, retheihna te, natna te a awm dawn tawh lo a ni. Khawvel ram nuam kan hmuh takah te khan chuan ram kha Nuam hle mahse a ram kha kan siam a ni. Vanram erawh chu a ram kha kan siam a ni lova, Pathian siam ramah kan khawsa dawn a ni. Khawvel ram kha nuam ve hle mahse thihna te a la awm a, mittui tlakna te la awm a, nat ṭahna te a la awm a, hriat hrehawm tak ambulance ri ruai ruai ri te a la awm a, ṭamna te, chhiatna hrang hrang te a la awm a ni. Vanramah erawh chuan ram nuam tak a nih rualin thihna te a awm dawn tawh lo a, ṭam te, nat te, retheihna te a awm dawn lo reng reng a ni. Chuvangin, tuna kan beisei leh kan thlir vanram hi a nuam hle a, Mosia anga vanram thlirtu, ringtu kan nih ve chuan he khawvela nun rethei ber pawh ni se lungawi takin kan pawm thei ang a, he khawvela lalna leh hausakna leh ropuina te pawh chu lungawi takin kan hnawl thei dawn a ni. Chu nun chu nun chhel leh nun rinawm Pathian fa kan nih zelna tur a ni. Isua ringtute hi khawvel ata lak hran kan la nih loh avangin Pathian Thlarau Thianghlimin a fate hi min awmpui a. Genesis bungkhat chang hniha kan hmuh ang khan Pathianin. A ta, a fate leh a mite chu a thlarau thianghlimin min awmpuina kan hmu a ni. Ringlote nen inawmpawlh vek mah ila, a fate chu a thlarau thianghlimin min awmpui a, min uap a, kan thiltih zawng zawng min hriatsak vek a ni. Chuvangin, Jakoba bungkhat chang 12 chuan, Thlemna tuar hram hramtu chu a eng a thawl e, fiah a a awm hnuin nunna lal lukhum Lalpan amah hmangaihtute hnena a tiam chu a hmu dawn si a, tiin ringtute chu thlemna laka chhel turin min sawm a ni. A chhan chu Johana thawnkhat bunga chang 19 chuan, Tin, Pathian laka mi kan nih leh khawvel pumhlum hi misual thu thuin a awm a ni tih kan hria e, tiin tuna kan khawvel kan chenna hi misual thu thuin a la awm a ni. Chuvangin, thlemna hi a na hle a, misual thu thu a awm khawvela cheng kan la nih avangin chhel turin min sawm a ni. Chu khawvelah chuan kan him a tul a, kan himna awm chhun chu Pathian hmangaih nun neih chauh hi a ni. Chuvangin, Pathian hmangaih nun neihna chu tisa leh thlarau tana chakna a nih rualin tlukna laka ta kan himna tur a ni bawk a ni. Tin, Pathian hmangaih nun neihna chu Krista felna kan nuna tihlana awm chu a ni. Dan zawmna nun chu Pathian hmangaih nunin kan thlak ta a. Chuvangin sualah kan lo tlu a nih pawhin Pathian ka va hmangaih ta lo ve tiin kan inngaihtuah tawh dawn a ni. Pathian ka va hmangaih ta lo ve tia kan inngaihtuah thin chuan suala kan tluk chhung kha kar khat emaw, thla khat emaw, kum khat emaw, a kum 10 emaw pawh a ni thei. Chung chhung zawng chuan, E khai, hetia ka awm zel chuan Pathian hmangaih lo nun a ni hei hi chu tia kan inhrilh thinna khan Pathian hmangaih nunah Isua ke bulah min hruai kir dawn a ni. Hetia ka awm zel chuan dan ka bawhchhia a ni tia inngaihtuahna chuan Isua ke bula kan let leh hunah dan zawmna nuna lu a awlsam em avangin Pathian ka va hmangaih ta lo ve tia kan inngaihtuah dan thar tur chu a him zawk a ni. Isua'n lehkha ziaktute leh Farisaite felna kha a chhuang hle a, Chung mite felna behchhanin an felna inkhum loh chuan Pathian ram in lut hauh lovang tiin min lo hrilh a ni. Awle, lehkha ziaktute leh Farisaite tih ang kha Pathian hmangaihna nen kan ti anga tichuan vanram chu kan lut mai dawn a ni. Lehkha ziaktute leh Farisaite khan chuan Pathian hmangaihna nen an ti lo a ni. Heng zirtirna zawng zawng hi Johana bung 14 chang 15, Nangin mi hmangaih chuan ka thupekte i zawm ang tih zirtirna innghat a ni. Awle chatuan nun nei duh mi hausa hnena chatuan nun neih dan tur Isua thurawn chu Marka bung 10 chang 17 atanga chang 21 ah ti hian kan hmu a, Zirtirtu tha, chatuan nunna ka chan theih nan engtin nge ka ti ang? a ti a. Isua'n, Pathian ring la, a thupek te vawng rawh, a ti a. Mi hausa chuan, Zirtirtu, chung thu zawng zawng chu ka naupan tet ata ka zawm thin, a ti a. Mi Isua'n, Kawng khat i la bak e, kal la, i nei apiang hralh la, Pathiate hnenah pe rawh. Chutichuan, vanah ro i nei ang, tin, lo kal la, mi zui ang che, a ti a. Mi hausa kha lunghnur takin a kal bo ta a ni tih kan hria a ni. Mi hausa khan Isua zui kha harsa a ti lo mai thei. Nimahsela, a neih zawng zawng hralh erawh kha chu harsa tiin a hrethiam lo ang tih chu a rin theih a ni. Awle, neih zawng zawng hralh a Isua zui awmzia tawi tein han en ila. Kolosa bung thum chang 17 chuan, Tin, in tih apiang chu thusawiah emaw, thiltihah emaw, ama zarah Pa Pathian hnenah lawmthu hril chungin Lalpa Isua hmingin ti vek rawh u tiin Isua hminga ti vek tawh turin min sawm a ni. Ka ta chu ka hmingin ka ti a, ka ta chu ka duh leh mi ka pe a, ka ta chu ka duh leh ka paih a, ka ta chu ka duh leh ka hralh ral mai a ni. Isua chu ka lal leh chhandamtu a, ka pawm chinah erawh chuan Pathian ta ka ni a, keimah chauh ni lovin heng ka kawr hak te, ka in leh lo te, ka engkim mai hi Pathian ta a lo ni ta a ni. Neih nei ka nih tawh loh avangin Isua hminga ti tawh turin min sawm a ni. Isua hminga tih awmzia han en leh ila. Kolasa bung thum chang 24 ah, In tih apiang chu mihring tan anga ti lovin Lalpa tan anga ti zawkin chak takin ti rawh u, Krista rawng in bawl a nih hi. Tiin neih nei ka nih lai kha chuan ka hlawkna turin keimah tan ka ti thin. Tunah chuan keimah leh ka thil neih zawng zawng ka za vai mai hi Pathian ta a nih tak avangin a neitu tan ka ti tawh zawk dawn a ni. Chuvangin a neitu tana ti tawh turin min sawm a ni. Min neitu Pathian hminga tihna leh min neitu Pathian tana tihna chu Krista rawngbawlna a ni. Chuvangin kan pawisa kawl te hi Pathian duh loh zawng ruihtheih thil leina atan te kan hmang thiang tawh lo a ni. Bungrua kan kawl heng furniture te in leh lo te kan engkim mai hi dimdawi takin kan enkawl a tul a, chuvangin heng kan thil kawl zawng zawng a pawisa emaw bungrua emaw engkim mai hi him taka Enkawltu tha kan lo nih a tul ta a ni. Chu taka chu Pathianin a min siam dan a ni a, Eden huanah khan Pathianin mihring min siam khan Eden huan enkawl turin mawhphurhna min pe a ni. Chuvangin ringtu tha chu enkawltu tha a ni a, enkawltu tha chu ringtu tha a ni a, kan mawhphurhna chu Tha taka enkawl, a neitu duh anga enkawl a ni. Min neitu duh dan anga kan nun lova, min neitu duh dan anga bungrua te kan enkawl lo a nih chuan enkawltu nihna ata ban kan ni mai dawn a ni. Chuvangin, he leiah emaw Eden huanah pawh ni se kan nihna chu enkawltu nihna a ni a, chu chu ringtu tha nihna a ni. Isua hmangaih nun neihna chauh hi Kan himna a ni a, Krista lam hawi turin Isua kraws vei lama khenbeh ai khan kan dinhmun a chhe zawk em? Misual satliah te hi khenbeh an ni ngai lo. Nang leh kei hi Isua kraws vei lama khenbeh ai khan kan dinhmun a that zawk ka ring. Isua kraws vei lama khenbeh misual khan Isua nen thu inchhang 2 khat lek hmangin Chhandamna, chatuan nunna a chang thei a nih chuan, nang leh kei atan chuan chatuan nunna chhandamna hi a awlsam leh zual a ni. Krista savun kawrfual hi a tawp a, a hak pawh a nuam lo va, nimahsela chutah chuan chatuan nunna a awm a ni. Adama te khan Pathian thu anga savun kawrfual an ha mai ang khan Isua Krista felna kawrfual Pathian thuin i inthuam ang u. Hei hi Pathian thubul AOB hnute rin reng lohna felna thu, chatuan nun neih dan thuruk chu a ni. Lalpan kan thusawi te kan zavai atan malsawm rawh se.